A hmasa berin kan channel lo la subscribe lo tu zawng zawng te min lo subscribe turin ka sawm vek cheu a. A chhan chu kan channel hi channel la teh tak mai a nia, subscriber pawh kan la nei tlem em em a. Chuvang chuan subscriber tlema an han pun ve deuh te hian keimahnia phurna min pe a, thil dang tha zawk dang tih duhna rilru te kan nei thin a. Chuvang chuan subscribe button in hmeh kha keimahni tana pawimawh em em a ni tih phurna min pentu a ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Tun tumah hian a hma kan la tih ngai loh William Shakespeare poetry Fear No More kan rawn chhiar dawn a, Mizo tungin kan rawn sawi fiah bawk ang a, zirlai te a lo ni bawk a, ngaithlatu tam zawkin hlawkna an lo neihna atan kan rawn ti dawn a ni. A hmasain kan sawi duh chu poetry reng reng hi English poetry a ni emaw Mizo poetry pawh ni sela a line by line hian a lehlen theih loh tih ila kan sawi sual lutuk lo ang. A chhan chu poetry reng reng chu tlar khat lek sawi fiah tur pawh hian phek khat dawn ziah a ngai thin a, a ngial a ngan hian a ziah theih loh a, a ngial a ngana a nihna ang ngau ngau a ziah dawn chuan a awmzia hi kan let bo thin a ni, a thurilna kha a bo thin a ni. Hei tak hian hi poetry hlutna leh danglamna, poetry rilna an lo tih thin. Chuan William Shakespeare hi tunge a nih kan tih chuan poet leh dramatist ropui tak a ni tih chu kan hre theuh ang a. Poetry leh prose kan chhiar reng reng hian a phuahtu leh a ziaktu chanchin hi hriat hi a pawimawh ka ti a kei chuan a chhan chu a phuahtu leh a ziaktu chanchin hre lo a chhiar mawl tawp zir mawl tawp ai chuan keimahnia tlem talin hlawkna min pe thin a ni tih kha kan sawi duh a. William Shakespeare hi April ni 26, 1964 khan England-ah a lo piang a. April ni 23, 1660-ah kum 51 mi niin a boral a. Kum 18 mi a niin Anne Hathaway nen inneiin pa pathum an nei a. Susanna Hall leh Hamnet Shakespeare neiin anni hi phir an ni a, February ni hnih 1985 khan an lo piang a. Susanna Hall phirpui Hamnet Shakespeare hi August ni 11, 1996 khan kum 11 mi lek niin a boral a ni. February ni hnih 1985 khan an fa pathumna ni turin Judith Quinny an nei leh bawk a ni. Khami kha William Shakespeare-a chanchin tlangpui a ni a. Tin, tunah poetry ka rawn chhiar anga a poetry ka rawn chhiar dan tur hi vawi khatah a pumpuiin ka rawn chhiar nghal vek dawn lo a. First stanza ka chhiar anga Mizo tungin ka sawi fiah anga, second stanza ka chhiar anga Mizo tungin ka sawi fiah anga khatiang zel khan ka rawn chhiar dawn a. Tin, ka rawn chhiar hmain elo English kan lam dan hi a inang lo thei khawp mai a, kan accent te hi enge khang velah te khan leh kan leh dan chungchangah khan kan leh dan te pawh kha a dik ber e kan ti chuang lo a, leh dan tam tak a awm thei a, leh dan chi hrang hrang tuna mi kan rawn tih tur hi enge Keimahni thiam dan a ni a, chuvang chuan hei hemi lo pawh hian a leh theih tho a ni, hetiang kher lo pawh hian leh dan dang a awm tho a ni tih kha ka rawn sawi tel duh a ni. Chuan kan chhiar tan ang, ngaihthlak dan kha in lo thiam dawn nia ka accent vel. Fear no more, William Shakespeare Fear no more the heat o' the sun. Nor the furious winter's rages. Thou thy worldly task hast done, Home art gone, and ta'en thy wages. Golden lads and girls all must as chimney sweepers come to dust. First stanza hian a rawn sawi tum ber chu Mithi tawh chuan nisa a hlau tawh lo va, minung chuan nisa lutuk leh khawvawt lutuk a tuar a ngai thin a. Mahse a thih hnuah chutiang khawvawt el tiang te chu tuar ngai tawh lovin a buaina te chuan a kalsan a, a thih hnuah ama in tur dik takah vanramah a kal thin a ni. Hnathawk mi chu a hlawh a lak zawhin a haw thin a, mahse mithi erawh chu nei nei lovin a haw thin. Neih nei lovin a haw thin. Chimney tifaitu a ni emaw, hmeichhe naupang leh mipa naupang hausa tak leh changkang tak pawh ni mah se, nakinah thihna kut vawtin engtik nia emaw a la man dawn a ni. Khatlai tak kha kan hriat thiam ka ring tho a awmzia chu. Chimney tifaitu leh hmeichhe naupang leh pipa naupang chu changkangin hmel tha hle mah se, nakinah an thih nakinah thihna kut vawtin engtik nia emaw a la man dawn a ni tih a ni a. Kinah a main theme hi hemi poetry ka chhiar zawh hian ka rawn sawi lang tho ang a. Chuan stanza second stanza kan chhiar hmain poetry hi hetia youtube a dah tur hian mi hriat tur hian ka la chhiar ngai lo hrim hrim a english poetry a ni emaw mizo poetry pawh ni se tun hi ka vawi khat ka vawi khat rawn chhiarna a nia ka chhiar thiam lo hle maithei in lo ngaihthlak dan in lo thiam mai dawn nia second stanza. Fear no more, the frown o' the great, Thou art past the tyrant's stroke, Care no more to clutch and eat, To thee the reed is as the yoke, The sceptre, learning, physic, Must all follow this and come to dust. Second stanza ah hian Mithi tawh chu an thinrim thei tawh lo va, a dam lai chuan sum lamah harsatna te lo tawkin a duh leh mamawh inthuamna tur mumal nei thei lovin sum lamah harsatna te a nei thin a, a taksa khuh tur tawk thawmhnaw a nei lovin a pumhnawh puarna tur chaw ei tur a nei zo thin lo. Mahse, a lo thih hnu chuan heng zawng zawng hian pawimawhna a nei tawh lo va, thihna hi chuan hleih a nei lo. Mi hausa leh rethei a thlir lo va, lal emaw, mithiam emaw, khawn bawl emaw, doctor emaw pawh lo ni se, engtik niah emaw kan la thi vek dawn a, lei chu leiah kir leh dawn a ni. Tih hi chang hnihna hian a sawi tum a ni a. Third stanza Fear no more the lightning flash Nor the old dreaded thunderstone Fear not slander, censure rush Thou hast finished joy and moan All lovers young, all lovers must consign to thee and come to dust. Third stanza ah hian Mitthi tawh chuan ṭek leh khawpui ri te, rial te a hlau tawh lo va, vantlang sawiselna an tawk tawh ngai lo va. A ni tan chuan hlimna leh lungngaihna chu thuhmun reng a ni a, a dam lai chuan a lungngaiin a hlim ve thin a. Lungngaihna hi thihna thlentu a ni ber lo va, an hmangaih tak te emaw, an naute pawh ni se engtik nia emaw an la thi vek dawn a ni. Last stanza No exorciser harm thee, Nor no witchcraft charm thee, Ghosts unlaid forbear thee, Nothing ill come near thee, Quiet consummation have, And we know that be thy grave. Last stanza ah hian thlarau sual ten an thlem thei tawh lo va, a nih loh pawn dawi thiam ten an dawi thei tawh lo va, ramhuai tibuaitu che pawn a kalsan tawh che a, nangmah tina theitu che i bul hnaiah engmah an awm tawh lo va, tunah chuan a vawr tawp i thleng tawh a, i thlan chuan a chawimawi tawh zawk dawn che a ni tih hi last stanza hian a sawi tum tlangpui a ni a. Chuan he poetry William Shakespeare-a poetry Fear No More hian a sawi tum tlangpui ah a main theme kan ti mai ang chu chumi chu hei a pawimawh thin a main theme hi exam na te pawh a rawn chhuak thin a. Thihna hi tu tan mah pumpelh theih a ni lo va, doctor an ni emaw, scholar an ni emaw, lal an ni emaw, mi hausa tak pawh ni se, chimney tifaitute nen chenin thihna chuan tumah a thlir hrang lo va, ang khat vekin ro min rel sak dawn a, engtik nia emaw kan la thi vek dawn a, lei chu leiah veivut chu veivutah a kir leh dawn a ni tih hi William Shakespeare-a poetry Fear No More in a sawi tum a main theme chu a ni. Chuan kan sawi tak ang khan lo ngaithlatu zawng zawng te min lo subscribe vek turin ka rawn sawm nawn leh mawlh mawlh cheu a ni. Ka lawm e.